ole thupuya kan lu chil tak tak mai in hemi chungchang hi hril ve chu gan dua e collection hi lo hre ve to ngaim heta hian thawmhnaw thil chi hrang hrang tlawm te te in zawrh ania reseller group te pawh siam ania phone number kan han tar lana hian biak mai thei ania tunlai khovel changkang to taka hian WhatsApp thelo hi kan tam to om lo ve mi hrang hrang in kan hman tangkai dan te kan hman tangkai lo dan te kan hman kholo dan thleng hian a in ang om lo ve heti khopa kan hman rim hi tunge hmuchhuak reng reng le ti lam hi I han en don te ang WhatsApp hmuchhuaktu hi jankum le Brian Acton te ania jankum hi nisomni pali February sangkha zakwa somsari paruka Russia ram Kiev khodai fema alo penga Soviet wanglai ania wangin an khosak a har sa hle a khosak nuam zok nun phung nuam zok beisein anu le apinen USA a an pema kumsang khazakwa somkwa pahnia Mountain View California anin beng bel ani chumi hmuna chuan anu hi naw omin a in hlo thina jankumero grocery door tifain a in hlo ve thunga an khosak ti har sa zual tu alo om le ta van doi thak takin anu chu alakan sarzui jankum hi mitumru tak mai ania computer networking hmelhriat chawin San Jose State University a training ta nge a heta a training a zirlai hian Yahoo company in infrastructure engineer turin an lata ani Brian Acton kumsang khazakwa somsari le pahnia alo pianga American ni in Michigan a Australia anua Central Florida an pem ani kumsang khazakwa somkwa palia Standard University tangin computer science graduate kumsang khazakwa somkwa poruka Yahoo azoma jankum khan kumsang khazakwa somkwa pariata azom boka Yahoo a hian in charin kum ko chung te me umai an thok dun ani Yahoo tangan ban nuwa po lein kom chun zom zelin khovel mun sang sanga an zin kuala mase an nei sa an saving chuan alo dai rei big hau lo ni ngei turani a phai chak hiau hiau viau aniang Facebook ate na an dil ang lopa hun khir tak an tonga ma se chu hun khir tak chuan nun kong thar azo tir ta zok ani kumsang ni le pakua January a jankum hian iPhone ale via chu iPhone a chuan App Store hlui to tak mai hi a hmunol maya chuta tang chuan app siam du na anei chawa a mangtu tenan din mun status an tarlan theina tur angai tu ta ani ti chuan idea chu a thian pa Acton chu a soipui ta ani chuan no phurpuin suang to na thazok ti dan tu thazok an nei theina turatan Alex Fishman an pandun ta ani Alex chuan an thil tum chu iOS developer tello chuan a theilo thu alo thrila ti chuan Russian developer Igor Solomenikov nena chupan hena chuan an ni thian du na kha Alexa hian a hmelhriat tir ta ni chuan an thil ti tu ma hian an tluang bik hau lo maya masen be tang atopa chuan kum chuan iOS application developing a chuan hlothlin na achang ta hlol maya ti chuan February ni somni le pali sang ni pakua chuan WhatsApp chu hmuchhuak alo ni ta ni sabho an han in bia kaini point tu na hian kan war viau to hei han in biak le han in lo tira WhatsApp anti angchi hetiang angri ming hian WhatsApp ti in aphuata ani WhatsApp ani ber chu omzia chu ti chuan le an thil hmuchhua chu a thian te an entir ta Fishman ngei po kha an entira mase tuma chuan an lo tuipui hau lo meya a du pon lo du lo ani aril ru an nual ema ban sana nadang zon te po atum hiara mase thian rin om tak mai phatsan ve ngai lo tu Acton khan alo fui char thunga tunai top san le mai chuan mi a takin yang hun tam zok thlatam zok pele te tin alo fui ve sau ni ti chuan
mi tumru na te an hlotlin na te zar zavin nang le ke chuan WhatsApp chu kan no ti ta tral mai ani kumsa ni le sompalia khan kum le ek ton te chuan WhatsApp chu US paisa billion som pakwa velin Facebook ne nang hral ta heta hian share an la nei ve rengani amai ro chu kum sang ni le som pasari September alo her chuak me chuan brand acton chuan Facebook chu a chhuah san ta a chumi hnu lok itimei tiang heta tho hian jan kum po hian a chhuah san zui ve le bok a chuta chuan ani chuan WhatsApp chungchanga Facebook an sal nuwa hian share nei ve thina kha tuna chuan engma an nei to lo tina ni heta hian an ban chan an chhuah san a hi soi sang te po awm theya brand actona hian a soidana chuan ama puala sum don na lampang ang chira na du ni khan soyania tin jan kuma po chu tiang deuh tho chu ni ma sela engemo in hmu thiam lo na argument om anga zia ani bokani khami chungchang ero kha chu lu chil thu lo mai la thro me